June ni somni pakhat kumsang ni somni kholum lai khan Mumbai khopuya Nalasopora hmuna Sri Ram Nagara tlai boruak nom lai chaw mani chul mamo leya chuak te chuan overbridge kyang maya ruang nylon be kalo in khung an mutatlat maile ruang hu ani na atanga police station hnai ber Tulins police station lam chu mi puite hian be pop watin ruang hu ani thu an bathlen ta a chu vele police po in an thu don chu bo chuin Karlova ruang mo ani na hmon chu an wathleng wata ti chuan nylon bag chunga ruang chu an phor hnuwa endik na po kalpui ngal ni in alu le mai vela te chuan thisenin a khat deuh vek emoti mai tur hi ani a hei wang hian ama po hi finfia hlei thei ni me ulovin mipa ani ti ero hriat thei ani thunga tin police chuan an ruang chartak thuamin bel le ataksa te chu ngun le zwala endik na kalpui le in an rong charina a kamis haka a korkil in wadan le a design te chu thomhna danga hmutur wangin a bik taka adu dana ati tir ni nan nga ya heta a kamis ngong omdan le design endikna an nei chum hian a kamis ngonga dorming ni om tak SV Menswear Mumbai 60 lo inziak chu an hmutabok ani ti chuan police chuan rong endik na le ti tur tol sang sang an ti zo hnu chuan an rong chartakina a hak a kamis ngonga dorming inziak chu zon chhawma sak chu tha ngain malak na masa an nei ta a mai ro chu Mumbai khopui lian le mishing tamna ang khopuya chuan dor pakhat han zon chu thilboi thlak ve tak tur ani ome hei mai ba ka dorming in ang tak tak te alo om ve thin bok wangin chuti maya hria chhol sam police tan hian ani bik lawa a mai ro chu Mumbai khopui veng sang sang hian court nei vekin Andor zon lai meka Mumbai 60 chu khopui chunga veng pakhat court ani ringin court number 6 huam chunga SV Menswear dor chu zon na an kalpui le ta a wani thlak takin engemaw chen an zon hnuwa police chuan dor chu hmuchuak ta hlovin dor nei tu ti nen thil om zia le thil thlen dan te an soi ho hnuwa police chuan kamis le ruang thlak an ken te chu an hmu tir boka chutianga police chen kamis le ruang thalak nen mewa an han hu tir ta ka chuan dor nei tu te hian an customer ngei ani thu police chu shilin an poisa don na receipt carbon copy atang chuan Krishna a ani ti finfia ani tabok ani hengba ka hian police hian SV Menswear dor nei tu te chu an customer Krishna address kim chang an shat lo thlengin an zot le a amai ro chu an ni chuan an shat lo thu le Andora thomno sang sang alo thuitir photo thin thu an soya chutir wal chuan chunga thomno thuitir thina wanga a chanchin tlema zong ero an sha tho police chu shilin Krishna chu Mumbaiya Muslim veng pakhata thingpui dora a tho thin thu police hi an shilta a chu vele an thu she tharlama police chuan ngei to na thar seng le in malak dan tur kong an song le a ma se Krishna na thona hmon chungchanga ero cheng taka thil shiat an nei hlei theilawa SV Menswear dor nei tu tena an soi dor chu rin zon deuh tok mai lo chu malak dan tur dang an la shri lo ani ber Mumbai khopui chunga hian Muslim veng sang sang hi mun sang sanga awm ve no lawangin zon chwa po na hau tak tak tur ani a ma se zon chwang hi ero police samte hian tum hle thungin team engemaw zata anin siam hnuwa Mumbai khopui chunga Muslim veng sang sanga hotel te chu thu chiang jok hriat tum hian an kalchil ta hloma hetianga malakna an kalpui atanga reilote a hian Krishna thona hotel po chu muchhuakin police chuan zirchiana an nei ngala chuta chuan Krishna thalak an ken chu hotel nei tu chu hmutirin an zon lai Krishna ngei ani tho finfi ani ta ani kan thulak nei na tarlan zel danin Krishna chu hotel nei tu pa chuan nili liam ta atanga na thok tora aron kal to lo thole a chanchin engma an sha chhunsom tak lo tho police hi alo shil bok nia tarlan ani a tin hotela a thopui te singa hian chian han kum ngei deu bik emo ane le nei lo chungchanga hotel lamin police zona an chana a thopui dang ti aya a kom ngei deu ber thin chu sachina baidara khosa ani thu anau sei lang tel boka a mai ro chu ani po Krishna ang thowin hotela na thok tor hian nili chung akal to lo alo ni a heta an thu hriat hian police chu ngei dan nget tak nei tirin Krishna chunga thil thleng nen in somna ane nge an ringa heta tang hian bung thar kai le in police chuan hotel lamina awmna chin an sha tak lo sachina chu zon hmu tumin ma an la le ngal char chara
tichuan police chu bhaidar lama kalin sachina te chena in an chon chhuah hnu rei lo te a ama sachina ngei po chu an chena ina an ba mu chuak ta hlawa police chuan krishna chungchanga zona sang zotin heta hian hotela krishna akal ngai lo chan zona a chana hian sachina chuan krishna chu natna khir takina atlak boka wangle ataksa a chawa wanga a hna akal ngai lo thu lo soin chutiang deuh tho chuan ama po khosika wanga hna a kal lo ani thu lo soi ve boka heta tang hian sachinan ama chungchang bi ka soi chu police chuan thil dik nia an ngai ngal maya a chan po police an in an ba thlen hian khosikin khuma alo mu me ka lo ni a ma se kan tar lan tak ang khan krishna chungchanga ero thui tak soi tur a shelawa amai ro chu me che pakhat ne na anin ngai zon thole an khosak dun chin thoi ro sachina hian police hi lo shilin krishna ngai zong nia a soi hi joiti nala so para a khosani ina soya chuti rol chuan an chan chin thui tak ero a hriat lo thu sachina hian a sei thung ye chuan sachina chu krishna mobile number ani le nei lote an zo hnuwa sachina chuan anei thu soin police chu apita a hetia krishna phone number anei hnu hian call details zerchana anei le ta ani phone call details zerchana anei tum hian misang sang ming rin thil om deuh nia an rin te chu an number an lak zel pi alama police hian biak po tumin an call ngal zel boka chuta chuan krishna call detail la call hnung ber number chu biak po tuma an han call chuan me che pakhat hian lo changin nala so pari pragati nagara khosa ani tho police chu aron shel ta tlat maile chu vele police chuan krishna bial nu nia sachinan asoi nge kha ani ringin aming an han zole po chuan ani la enjoy ti ani thoin a chang ve zel boka hetia chana an don dana hian police sam chuan thil a cheng thokhat viau to anga in joy ti chu zon chwa tumin ma an la le ta a vane thlak takin rei lo te chungin police chuan joy ti chu zong chwakin thil om zia chu ani po zo ve ngal ani a amai ro chu joy ti chuan a ming chu joy ti chu ani ngei thu chu soinon le ma se krishna ero ami sha zong mi ani lo thu a soi tatlat mai police ten thalak an ken chu an han en tir ngel po in joyti hian krishna chu a mel shat ani lo thole a shat krishna ani lo thoin a chang ve tlat si ma se joyti in krishna chu a mel shat ngai ani lo tho police hi shil ma se police tan ero anril helna azol zama zok emoti tur ni in hei hi a chan po athil sei kwaldana fil hel de omin an ngaya hei mai ba ka krishna call detail za chana nei ani tum khan joyti number motel ani wang ani pakhat boka amai ro chu krishna phone call detail la a phone number lan ve chungchanga joyti chuan a thian nai tak a hming ang che apu ve joyti in a phone a chhiat awanga a man sak tho soin chumi awanga krishna call detail la a number lang ve ani arin tho police chu a shilta a chutiang ani ta ka chuan police chu joyti in a thian nu nia soile krishna hniana a number lo pe tu nia a soi joyti vek chena lampan chuan thilom dan thli thlai turin an vakal leta ani amai ro chu joyti chena apartment an va thlen hian a room chu alawin kalvek ba ka hon tumin engemu chen an beingel po in an hong thei mai lawa ma se atopa topa kong khar kalna chu chhuchhia in chung chu an lu thei ta hla umai in chung chu alo fain engkim mai chu a omna tur veka alo omba ka afil thlap maya ma se chuti chung chuan nu chui tu lamte hian ngai thatlo na nei tlat thungin chuti takmaya inchung felfai takmaya alo omchu makti rukna riau an nei ta a police lam ngai to na tang chuan joyti hian in a chwa san don hian rom man fel tak noya a chwa san ani rina nei deuh berin joyti chena ina hian room pathum ba ka common room pakhat oma heng ba ka hian room sang endikna ani na room pathum zenga pakhat chu rong hnoi thar ani ti hria tak hian lo thar vukin room dang chu tiang ani velo laya room pakhat tharwu ka a om chu nu chui tu te chuan mak an ti hle a te chuan forensic team lam kovin room chung chu endik na nei ani hnuwa nu chui tu ten an lo rin angin thil mo chwa ani ta ani room bang zer chana le endik na ani na rong hnoi la tharlam tak chu ti khokin zer chana nei ani a banga chuan thisen ni om tak lo khon de oi to chu mu chwakin chung an thil mo te chu zirchian ani hnuwa mishing thesen nge ni ti finfia ani tatlat mai heta tang hian krishna chu heru mangi hian tha ani an ring ta hle a
amai ro chu he room a hian thalo ni ta te reng po ni se engwanga thange aniang te chu zona omni le in Krishna a tha ani na chungchanga hian mabak tam tak police a hian an la neya ma se room nei tu nu ber joy ti la a omna chin hriat ani mai buk se lo chuti rwalin police sam te chuan an nu chhoina konga rabi thar poimo tak an mu chhuaka nga in chhui chhuange ero an tum ro hle thung ti chuan joy ti chene in dap ani nu hian police chuan veng chunga CCTV footage camera sang la khomin zirchiana an nei le a hetia zirchiana an nei na hian thil thleng ne na han me bel thei om thil mu an nei le ta hlo mai CCTV camera chuan mi pa pahnih ba ka mi chi pakhat be khai joy ti chene in bula anin zuilai an mu de chuan Krishna thina ne na in kum kaina ani nge ringin sha chwa nge tum chuan malak ani le ta a heng mi pathum an mu te hi bike in phorin mundanga an tlan sunlai te po hmu an ni a ti chuan police chuan atira an biak zok joy ti chu thil om dan le CCTV camera a an mi hmu te chu a hriat zong mi an ni le ni lo te an va zot le a chuta ani chuan a hmel hriat te ngei an ni thu lo soin me chi pakhat an hmu tel po kha phone man dil tu joy ti ani ngei thu police chu alo hret tlat mai heta tang hian police chuan joy ti chu tol thana thlenna chungchanga in nam hnoina ane ngei rin alian tak ane chhozela chuti rwalin athurwal puimi pa pahnih te ero tu ti nge an ni an la hre thei lo thung hengba ka hian police chuan joy ti hne na tanga joy ti vek number chu la chhong ve le in a call detail po zirchiana nei le ngal ani a heta joy ti call detail zirchiana ane na hian number sang an chin chha deuh bik zinga number pakhat joy ti po ina voi tam tak alo call thin chu rin helom dewa nga yen chhoi zuina an nei le zuya an zirchiana a alandanin he number hi muktarati minga sim card chu lakani thu tarlan ani location zirchiana an nei le nu hian location po chu hre chuak le in nalasopara a gorai para a cheng ani thu kan thulak na hian atar lang te chuan hu chui tulam te chu mobile location in atar lan nama kalin muktara zon be pui an thlak le ngal chara ma se rin zon ani awangin police lamtan po chuti maya thil ol ai ani lo ti chu thil cheng reng ani a heiba ka hian veng chungmi te po engemaw zat komin muktara omna chin le an chena in te an hriat le hriat lo te po an zotlom veka chutianga hun engemaw chen an zon hnuwa chuan wani thlak takin muktara chena in chu an zong hmule ta hlo maya amai ro chu ama muktara ero alo om lo thung nima se mi pa pakhat kumlama la upawak lo chu lo omin chutia police mel a hmu rwal chuan hairwal lavin hlo thona in aman ngal ani ber chu vele police lampo in chu pa mela danglam na ron lang chhuak chu haibik lavin atak salen zonga le om dan velte ngun taka an zir hnuwa CCTV camera a an hmu mi pa pahnih zinga pakhat zok ani rinna police samte hian an neita a hepa hi Surat Jha ani in muktara chungchang police ten an zona muktara chu a thian pa ani thu soin chutia police lamin thil om dan le CCTV camera chungchang an soipui hnu chuan police rongkal chan ni omalang chu a hre thiam ngal maya hei mai ba ka zona sang te seamin police chuan Surat Jha chu thu zo fiana an nei zel boka chutianga kil sang atanga zona adon ta ka chuan Surat Jha po changrei lavin thil thlendan police chu a shilta ani amai ro chu tol thattu ani lo thu police chu shilin ruang ero a boipui tu te zinga atil thu a soithung tin a thian pa muktara le joy ti chu anin ngai zon thu le an pahni intiam rolin Krishna chu an tha ani thu police ma chuan a soita boka chuti rol chuan an chanchin ero engma sha zui lo thu a soithung amai ro chu police hian a thu soi ero thu dik ani an ring vak lawa chuti chung chuan police hian ro man siam puin Surat Jha chu a thian pa muktaran alo kol ani chuan an mani arang lama chanchin shil turin an tiam tirta a ani pu in police lam ro mana angai pui mo don thu soin police chuan Surat Jha chu an kal san le ta ani heti mek lain muktara le joy ti ero an omna chin an na hre chhuak mai theilawa ma se thakhat chungte meu an omna chin hriat tuma hu chui tulamin an be hnuwa muktara chuan lon manga a phone nei chu rolna konga har satna ane wangin a thian pa Surat Jha chu aron be pop tangi maya chu vele Surat Jha chuan muktara chu a poisa momo za chu lo pe in chuti rwal chuan alo in tiam to ang khan
police chu be pop ngalin muktara mobile number chu apeta alo ni a hetia surat za hne na tanga muktara mobile number an shat no hian police chuan mobile location share tumin hnu chuina an nei le ngala heta mobile location atanga alanda na chuan muktara chu Mumbai chhasanin Delhi atanga hlalote UP Ghaziabad lama khosati an chuak theida hlau mai chu vele Mumbai police chuan Ghaziabad police be popin thil thendan an soipui hnuwa state pahni police ro man na in mobile location ina atarlan lama chuan muktara chu man tumin an thok chuak le ngala hemi chuma ero chuan reipo songlovin muktara omna chin chu hre chuak thwain an chena in an va thlen hian muktara ba ka choiti po lo omvea an pahni chuan an man tak ngal ani hetia man an ni hnu hian Ghaziabad Uttar Pradesh atangin Mumbai Maharashtra lama thuzo fia tura lak ngal ani a le chuan man an ni hnuwa thuzo fia na sang an ni hnuwa police sam de chuan thochiang jok le thil thendan an hre chok theita alo ni joiti te chungkwa hi Uttar Pradesh Maharashtra na khosani in auna papo Uttar Pradesh police changlai an nge a masi joiti hian an chena veng an ina changa hlavak lawa ngai song ani ti achungten hre chokin chu chung kolam chuan an du lovin joiti po abial pa chu then turin voi tam tak an lo nor to thina abikin au Uttar Pradesh police atang chuan adu lo zolin athin arim ema chutiang borok ret takara chuan joiti chuan a hun mang ani ber amai ro chu angai zong chu ne nge adu boxi awangin le achungten engti kong zong ma aduna an ti hlotin sakdon lo ti a sha da wangin kumsang ni som pakwa khan abial pa nian chuan an khwa Maharashtra chhasanin Lucknow lam chengin an pandun takmi a nima sira chutia Lucknow rail station an thlen hnu chuan joiti bialpa chuan ngei tuan dang apule tatlak maile heta hian hlona in aman kan ti don nge in lama hon le arot ta thut maya hei hi achan po joiti bialpa hian joiti u Uttar Pradesh police changlai chu a hlovang ani ber khoya po omse azong mudon thawa a sha da wangin in lama hon le mai chu arot ta a masi joiti ero in achungte a hlau to awangin abialpa rotna ero atom pui theilo unrei tak an soidun hnuwa po an thu in hmumai theilawa ani na taka chuan joiti dan chuan ina hon ngamna chi po ani to lo re ngani masi abialpa chuan joiti chu Lucknow rail station atang chuan in lama hosanin joiti ero kan soita kang khan anina ho po ni se achungte kot atwar don ti asha da wangin ngai to na momal po pu theilawin rail station a chuan om taringot maya chutianga beidong taka rail station platform a chaplai chu khwalsin pakhat Krishna chuan va hmuin a har sanate angai thak sak nuwa Mumbai akianga kalve turin asom taringot mai aloni a chu vele joiti po chuan pontur lam a hria chuan to lo awangin Krishna somna chu apomta aloni le chuan Mumbai nalasopara an pahni hian an khosadon ta a hetia anom dunna hian Krishna chuan Mumbai hotel pakhata na thokin joiti po in athom tok na azong verin boka amai ro chu anom duna changa thakhat vela chanchin bole social media then khata changin Maharashtra Uttar Pradesh ko sa joiti abo thole zonmek ani tho chu Krishna chuan no she bein a chen pui joiti nge ni ti a shingal maya heba ka hian a omna chin soi theya police ne na report pe theidan cheng sing thum pek ani tur tho thlengin zi alan ani a chu Krishna chuan she rangin asuma mo lai aloni bok nen zan khat azurui chuan Uttar Pradesh police te be popin joiti Mumbai a om thu a han shilta a mase atu khwa aron war hnuwa joiti chuan Krishna thil ti chu hre chuakin athin arim hle a Krishna chu cheng sing thuma min shal itum tia chho chalin anin hauna sabiaw nge a chuta Krishna chuan joiti thinrim na chu hre thiam puin a in soi anga thil a thlen don lo thu chu atiam chui le a amai ro chu Krishna an Uttar Pradesh police lam alo biak po to awang le an omna thlenga alo shil to boxi awangin anin lo lai chu an som chuk ba ka an mobile number te po thlak vek bokin heng song hi police laka an himna na an thil ro man vek ani a ma se in an lo son na po hi an omna veng tho nala sopara a au swala veng lama anin sun thunga chuta anin lo thara anom hnu rei vak lawa chuan anin lo an nei tu pa farnu fa pa muktara chu apu te tlo in akha tok hian nala sopara a hian aron kalfawa
hetia aron kalchang hian apu ti in lua khosa joy ti nen hian in tongin anin hmel hriat chhotan ta a chutianga in mofota chu anin ngoi zong chu ani le ta der mai le chuan mei thla kumsang ni somni aron in her chuaka krishna chu na chula wanga poni lama kalin thlakhat don athang wangwanga hetia athang bohlan hian anupui joy ti le muktara chon remchang alola in zalen takin hun anlo mangdun da thina atopa phe chuan krishna a chutia athang bolai vek chuan joy ti le muktaran thutluk na an siam duna mumbai ya prakati nagar lama joy ti chuan mi in lo turin krishna niana anin lo chu alo chwa san ta dai alo ni a chuti line poni atanga krishna a aron let le chuan joy ti khosak dan a hriatin a thin arim hle maya phone tum la in a betlang thei to box si lo a mai ro chu zon chwangi ero atum ro hle a ti chuan kar khat chong ma tur joy ti omna hriat tuma a be hnu a hre chhuak thei ta hlovin a in lua vakal chilin hroi hon le tum chuan na satakin a beya ma se joy ti ero in alo du to lo anin hauna sa in kothial de po krishna hian a thlak boka ti chuan joy ti chuan krishna an ati boidan song song chu muktara chu shilin ani po krishna laka athin rim hle nge ani chumi hnu chu ni somni kumsang ni somni khan joy ti chuan an chena kyang maya mi che pakhat thian anga a en hne na kalin krishna achu biak adu thole alaka inthiar film tora shil adu awangin a phone man sakta a hengba ka hian a man so vele joy ti chuan a thian nu phone call history a krishna number chu a delete ngal vek boka ma se hemini vek hian zanlama krishna chu zuroi chungle thinrim tak chungin joy ti in lo chuan vakal le in hemi tumpo hian anin hauna sa in kote hial po anin thak le a amai ro chu krishna chu zunna tho awangin reilo te hnuwa joy ti ruma choni khoshilavin atrozui ta ngala atlu ka changa reilo te ya muktara ron thling be bokin krishna a hmu chon a thin arim thar hle maya a hmalokin joy ti kot a thlak ti a hriat le phei chuan a in sum zo lo ani ber te chuan tu bo chula in ni khoshilawa litme krishna chu aluwa le a hmai vela chuan a chutak nik nika a hmel po hmutla ka ommeu lo chutiang chuan krishna zurui chathla chu rong takin an thatzuita ani hetia krishna a cha thlak no hian muktara chuan a thian pa suraja chu phone manga kovin a tan puina amumo thuwa shilta a chu vele suraja po joy ti room chu zanrei to taka wa thleng bele in an pathum in tiam rol chuan krishna rang chu the thang dan tur ngai to in rok mana sang sang an siama chuta chuan engber nge thang ti an ngai to hnuwa krishna rang chu nylon bag lian thapa ngai ve taka thunin nalasopara overbridge lama ruang chu kalpuin nomhnokara an paita aloni hetiang hi thil omdan chu aloni ta a soita kang khan tol thana in nam hnoi pahni muktara le joy ti te chu thiamno chantir ni in dam chunga tang tora jera dalu anita ani